Movie in Channa chuan Park Dong-woon hi alo langa kumsawm pakhat laia in khawl hnuah an chhung kawtan in lei ve in an lo in sawn dawn mek hi alo ni a an building a awm ve tho hi local in chupa motor chuan an in sawn na tur chu lo dangin a call char char pon alo la thei lo chu alo ni a engwanga call chu chhang du lo nge ani tih te chu a han zawta an thenom pala chuan a phone chu a dah rin lo thu chuan awsam deuh hian alo chhang chuta an thenom nu nen chuan lo in bia in nakin le zela thenom thatak ni tur te chuan an lo in ti a an thenom nu chuan ra sur nia in sawn luh hian van neina a thlen thin a han tih chuan lawm tu sawin an in thla zuia atukah chuan an in hnuaia gym chu alo bih duk duk lai chuan an thenom pa bawk chu lo lang le in gym ah chuan a hruai lut ngal chuti lai hmunah chuan lo thokin Mr. Park chu in lak fit a ngai thu te chu lo shilin kalve thin tur te chuan a han sawma mase Mr. Park chuan chhuan lam siam batin a chhuah san le ngal office ah chuan a thawkpui pa chu an in vel te chu alo hmu a an in tharlom nan an ina leng tur chuan a thawkpui te ho chu a sawm ngal bawk ina thlen chuan an in chu thalo lai a awmem ti chuan a han bel chiang vela chutia a han ti chan pawh chu an building chu a on deuh thu an sawi a hriat awang alo ni a marble chu chhuata a han da a lir mai lo awang chuan a nupui chuan an ti mai mai ani kha alo ti san ve mai bawk atukah chuan an chhungkua chuan chhungkua thalak an nei lo awang chuan thla la turin an chhuak a dawr an baluh chuan a hmun te chu nuam an ti in an hlim khawp mai pa ber chuan dawr nei tupa chu a han kawa chuta an thenom pa bawk chu alo lang le Mr. Park a bulah chuan ka hmu che a piang hian hlo nei hmel ipu ve zia mai ti chuan a nui zat vela chuta Mr. Park a chuan dawr nei tupa hi khunge a awm a han ti chuan an thenom pa chuan ama dawr ani thu chuan alo chhang ti chuan thla chu an han la dawna Mr. Park a chu a hlim vak lo ni in a lang mahse a fapa chuan awm tha tura a han ena mando le a fapa chu lo langin thil an lo eia mando chuan a fapa chu in chunga meiza chu thin tu ani le ni lo chu a han zawh chuan thinrim deuhin ani lo thu chu a soya apa chong lai chuan a thawh san zui ngal bawk atukah chuan Mr. Park le a thawkpui te chu lo langin an in tharlom nan zanria ei khawm chu an lo tuma zanah chuan soju te chu inin an ti ti a atukah chuan Mr. Park a nupui le a fapa bazar tur chuan thil theih ngil an nei awang chuan Mr. Park chu an lo kall ngat ngata Mr. Park la chuan zan lama a rui em awang chuan a lo mutuina sa mai si a kall pawh chu ala thei lo chuta a fapa chuan anu bula chuan keiman ka han la mei ang ati chuan anu chuan a fapa chu a puitlin to thu te shilin film khur tur chuan a cha ngal bawk ti chuan an in lampan chuan a tlan phei ve ngala an building a cheng ve tho no pang pakhat hi lo langin anu hian ni tin na thuka a chhuah san thin awangin ama in a awm thina kongka kik thawm a hriata awa en chuan mando a chu lo ni in tuian nei le nei lo alo zawt naupang chuan a chan lo awang chuan ina tuma an awm lo emaw chu ti in a paper ah chuan a sinchhia zui ngal Mr. Park a hnathawkpui pa Mr. Gu chu lo langin an rui em awang chuan Mr. Park a ina chuan an lo riak top hi alo ni a thawkpui nu Yeonju i chu kai thaw alo tum ve mek Mr. Park a fapa le mando chu lo langin tuian nei le nei lo chu Mr. Park a fapa chu alo zawta an nei lo thu chuan alo chhang in chungah chuan mando fapa chuan meizar alo zu a mahse a pa ron chho thawm a hriat ve le chuan a biru zui Mr. Gu chu man hmuh deuh hian taxi ah chuan lutin driver chuan phone alo man awang chuan man hmuh turin a han ti a in chung lama mando a chuan an thenom pa chu tuian nei le nei lo chu han zawt ve a an thenom pa la chuan chhang tha mai lo hian an pangpar tui pek na chuan a han phu deuh khera chuti ve lai tak chuan an building chu a ron hning thuta chhuat te chu a ron khi phei phuk phuk mai a bul hnaya lo awm te ho pawh chu an tlan chenghal sup sup a Mr. Park a mu ron har pawh chuan an chhungkaw thalak chu a ke ang tih hlawin a lo dawm bet ve mek Mr. Park a nupui bazar a lo let chuan an in chutia a awm a han hmuh chuan a tlan phei ngal vat ti chuan le an building chu lei hnuai lamah chuan a chhuk khial tia mai a mando pawh chu lo in vuan betin an then awm pa puina chu a lo dil tang tang a
an building chu lei hnuaiah chuan chhuk zelin a tawpah chuan a ding hlohh mai Mr. Park a chuan a nupui leh a fapa te chu a zawng nghal mahse room ah chuan an lo awm lo a chuti lai chuan car pakhat hi rawn thla hlawlin a chhungah chuan Mr. Gu chu a lo awm reng hi a lo ni a an in hmuh chuan kawngka hawnsak chu a han tum vata mahse a hawng thei bawk si lo car lah chu a tawlh tual bawk si a han pawh vak chuan a hawnna chu ala pot bal zui Mr. Gu lah chuan a hlau tawh mai si chhunglam atanga hawn atum a han pawh chuan a hawnna chu a pot bung ve leh ta chuta a hlau thawng ti ngeihna hri tawh si lo hmel molh chu mahse van nei thlak deuhin motor chu a tang hlohh mai tuta rawn hning le in a insawina lama glass tih tlakna chu hmel fu palh hlovin glass chu a rawn tla hlohh Mr. Park a chuan tukverh atang chuan a pot chhuak ta a chutia a pawh mek lai chuan room ah chuan hmeichhe au thawm tu hria in a nupui emaw ti in a kal vat mahse an va en chuan an hnathawh pui nu Yeonju i chu a lo ni a pawn lamah chuan chhan chhuah tumin an lo bei ve mek bawk chuta mandaw chu rawn tla in Mr. Park a chair ah tak chuan a rawn thu hlawl mai Mr. Park a te chuan a fapa an lo zawng mek tih a va hriat chuan Eugen ka hmu ti chuan a han awa a au thawm an hriat chuan an vokal vat Mr. Park a chuan a hmuhna chu zawt ngalin mandaw chuan elevator ah a chuan thu chuan a lo chhang Eugen chu a that tur thu a sawi bawk Mr. Park a chuan lawm thu suin a vakwah ngal mandaw chuan a fapa chengtai a chu hre chhuak thutin zawng ngal a room a va en chuan a lo awm lo a chunglamah chuan chhan chhuah tumin hruin an lo uai thla a mahse chutia an uai thlak lai chuan lei chu lo min bel leh thutin rang deuh chuan an pot chho leh ngala chengtai chu inchung room a abiru kha a lo la awm reng hi ani a apa chuan a va hmu a on awang chuan chan chhuak tu tim te chu an lo mang ang ru to em a Mr. Park chu lo langin a fapa zawng tur chuan a lo in siama ti chuan elevator ah chuan uai thla in hrui chuan mandaw le Mr. Gu te chuan an lo pot bawk ti chuan elevator ah chuan chhuk thla zelin a fapa awmna chu hawng a han tuma ruah chu lo surin chan chhuah tum chuan an lo in khai thla leh mek a chuti lai tak chuan an bula building chu rawn chim ve le in thawm riring deuh hria a an han hawi chuan Mr. Park a an pawhna hrui chu an thla pal ta hlohh mai chuta Eugen chu lo langin naupang pakhat khan a lo awin zui tur hian a lo ti a ti chuan Eugen chuan a zui ve ngal chutia a chhuat chiah chuan a motor chuan na chu lung lian pui hian a rawn delh zui ngal ta mai Mr. Gu le mandaw te chu rawn langin Mr. Park a hrui chu an thla pal awang chuan an lo lungai kher mai chuta Mr. Park a chu lo la damin a fapa chu a lo zawng mek a chutia mang ang taka a fapa a zawn lai chuan a fapa au thawm chu a hre ta hlohh mai le oron chhuahna lam chu pan vatin pipe chhungah chuan a fapa chu a lo awm hi a lo ni a leite chu hai vatin a fapa chu a la chhuak thei ta a an lawm dur nu tuk chu chap chungin an in huah ngal vat chuti lai chuan inchung atang hian Peter kha an lo awin an han chho chuan a tha nge thalo te chu a han zawt ngala Peter chuan naupang saw a thalo ti chuan a lo changa Mr. Park a chuan va en ngalin an then oma naupang kha lo ni in a lo thi hi a lo ni a arwang chu blanket ah chuan tuamin tui a lo luh hnem to em awang chuan kalan tum ta a Peter bula chuan zui ve mei tur chuan a han ti a mahse Peter chuan a fapa bula om chu a duh zawk thu chuan a lo changa ti chuan Mr. Park a chuan a fapa chu puah in a in siam ta a Peter chuan naupang sam chu la in anu pek turin a sam chu puanin a tuama Mr. Park a chu a han pe a ti chuan a fapa puah chuan pipe ah chuan a lawn chho ta a chunglama lawn le atum chuan thir te chu an nget to lo em a mahse van nei thlak deuhin an lawn chhuak thei ta hlohh mai chuta a thian te chu au wak wakin a au thawm an han hriat chuan mak ti deuh chuan a oron chhuahna lam chu an rawn pan ngal lei chu lai vatin Mr. Park a te pa fa chu an la chhuak le thei ta an hlim lutuk chu an in ko a an chap ta vela an huwa chuan in chung bera an han chho chuan an chungah chuan an then awm te building kha a lo awm luah mai a rawn tlak te chu an hlau em a Yeonju i chuan tuia plastic chu rawn keng chhuakin tuia lang thei zawng zawng tu zawng khawm tur chuan a han ti ta a chutia tuia lang thei tur an zawn sap sap lai chuan an bul lawkah chuan barrel lian pui hi a rawn lang ta mai chu thil an hmuh chuan makan ti box si an hlim box si pan hnai vatin
tui chu atling hnem to em awang chuan amal te chuan an lut ta nga la chengtai a lu don chuan mando chuan a han kwa a ti chuan a lu tir zui ngal a topa chuan lut ve tura an han ti chuan kongka khar tu an om angai a lom ti chuan a khar zui ngal tui chu aron khat ve zel bok chung lama chuan mando po chu an lo aw vok boka chuta le an chunga building chu ron tlathutin tui chunga chuan an barrel chu anor thlata zela chuta chunglama ron chawin electric hrui chuan an tang le ta barrel chu an han nem vak vaka an han zuan vak chuan shui inzam atang chuan an tal chhuak thei ta hlau mai chutia chunglama an chho le nu chuan thir zum deuh supalin an barrel chu aron chhun pop ta mai nem chhuat chu an han tuma pon lam atang chuan mando a chuan alo pui ve chu lo ni in a the patop chuan a han tlo a topa chuan a tlo chhuak thei ta shama ma se akwa atanga tui aron lu hnem em awang chuan Mr. Gu a chuan akut chu athun ta top maya chutia akut lor chu mando chuan lo hmu in man a han tuma ma se chau to em awang chuan wang chang chuan atlatariai rai mai chutia atlak lai chuan wa nei thlak deuh mai hian shuya chuan a ke chu tang hlawin chunglama chuan barrel chuan an zawai chuan a chho pui ta a ma se a chhunga chuan tui lo lutin an a chimpil don maya chuti lai tak chuan mando chu lo lang le in barrel chin buk chu aron hon sak le a chan chuak tu tim te po chuan barrel chu lo mu ve watin an che chuak ve ngal mando a chuan kan himta ti chuan a thian te chu alo awa ti chuan tui zem chu an khai chuak ta a Mr. Park ate chung kwa po chu in hmu in lung che deuh chuan an in kwa khoma Mr. Park a chuan a thil ken po chu no pang nu chu pe in riluna deuh chuan a chap ve ngal buka